Ka kah kha sanghal a ni lo. Kum sangkhat zakua 85 kum a ni a, kum tawp lam niin hemi kumah hian kan khua chuan buh leh bal lamah malsawmna kan dawng hle a. Kan khuaah hian buh hi phur ni lovin a ṭinin kan sawi ṭhin a. Hemi kumah hian a nei tlem pawl pawhin ṭin za ai tlem thar an awm awm lo ve. Buh leh bal a ṭhat hi chuan sawm ve lova eiral tumtu ramsa lam pawh an tam ve zel a. Buh a vui lai ṭang tawhin zawng leh sava mai bakah sanghal chu a rualin thlawh laiah an chhuak zauh zauh ṭhin a. Chhun lamah vate vengin kan buai a, zan lamah sanghal chhuak tur vengin kan hman hlel leh bawk a. Lo thlawh ṭul lai ai maiin kan ṭul zawk awm e. Kan lo tak hi chu vau hnaih lama awm a ni lo va, mahse heti chung pawh hian ramvah nuam ti mi ka ni bawk nen zan tin deuh tho sa chang hian ka thawk chhuak ve a. An sawi hmangin kan lo piah ralah chuan tlang siama te lo a awm a, chutah chuan ngalmal lian tha deuh mai hi a chhuak thin an tih thu chu ka lo hre ve a. Tlang siama chu a ni ngei leh ni ngei lo te ka zawt a, ani pawh chuan i peih chuan chang rawh, mahse i kap thei bik kher ang emaw? Vengtu hi a nei nge ni tih mai tur hian kah theih loh tawkah hian a pil bo leh mai zel a, kah tinah pawh ka tin vak tawh lo a lo ti nuah nuah mai. Kei chu phur takin ka thlam lamah ka let a, ka silai leh hmeh en te ka en fel a, tlaiah zanriah ei hun pangai aia hma deuhah chuan tlang siama lo lam chu ka pan a, zanriah tur pawh ka bawk ta mai a. Tlang siama te lo awmna mual hi mual dung thui tak a ni lo va, ruah mawng a zawl chin a awm niin tui a tha hrim hrim bawk nen, lovah kan nei lo kum pawhin sa hi chuan an bawh thin hrim hrim a. Nei hmasa kumah pawh khan U Thansanga ten an nei a, hemi kumah hian ram an riak a, U Thansanga te papa hi an riak lut a, thil mak tak tak an tawng thin a. Zanah chuan an lo velah chuan ramhuai lo vat an tih ang te hi an hre thin a, vawikhat phei chu U Thansanga chhun chaw fak turin an lo vauah chuan tui a va thal a, a haw leh lamah chuan nu pakhat nau pua an lo vau atanga rawn chhuak ringawt chu hmu a, khawi lam mi nge ni leh a hming te an zawh pawh chuan engtin mah chhang lo chuan chu nu chu a kal zel a, an thlam chhak a han thlen chuan chu nu chu boruakah chuan a tham ral ta ringawt a ni awm e. Mahse, khatiang thil te kha chu kum sawm dawn liam ta thil thleng tawh te an ni hlawm a, Ka theng thawngah a thawk vak tawh lo va, kei pawh tlai lam darli velah chuan ka chan tumna U Tlangsiama te thang te duhah chuan ka thu fel der tawh. Ngaithlatute ah i van chang hma ve in lo ti mai thei a, mahse hemi kuma kan lovah hian san tamin chhuah hun bi tak tak hi an nei lo va, mihring thawm a reh deuh hi chuan an chhuak mai zel ni hian a hriat a, kei pawh chuvanga thawk chhuak hma chu ka ni. Ka thutnaah chuan ngawi reng chuan ka thu a, tho mit chhai leh vai hmitei an tam bawk nen ka invai leh zauh zauh thin. Kan lo hi chhuah chhawng lam niin tlai lam dar thum vel atang hi chuan ni hi a hmu tawh vang lo va. Hemi tum pawh hi inrinni ni bawk nen ram lam pawh ni dang ai chuan a reh hma hle a, thawm chu a reh rei tak em avang chuan ka chawbawk chu tlai lam dar nga rik tep tawhah chuan thawm dim takin ka bar a. Tam pawh ei duh lovin ka bawk tha leh a, Thangte zun bur tur inchhawp sa ah chuan ka zung a, ngawi reng chuan ka thu leh ta a ni. Heti hun lai hi chuan khua pawh a unau hmel hai chhut tawh mai. Ngaw hnuai phei chu thui a hmuh theih tawh lo va, chutih lai chuan ka thlang deuh ah chuan sanghal thawm ni ngei tur chu a rawn ri sat sat mai. Uluk deuh zawkin ka beng chu ka chhi a, ka hnuaia batling hung a rawn pel ve leh a, Sihdet a lo chhun a, kap nghal thei tur chuan ka lo inring nasa tawh mai le. Thawm pawh chu a rawn ri chho zel a, kei pawh ka lo inring nasa tawh khawp mai. A rawn thlen chho hunah ka kap ang ka tihna a rawn thleng chho ta tihah chuan ka sihdet chu silaiah chuan hmeh belin kan tin kawh chhuak ta vah mai le. Sanghal ngal nal ngei mai chu. Ni danga ka sanghal kah tawh te atanga ka chhutin A te berah pawh sum sarih chu a tling ngei ngei ang. Ka rilruah chuan U Thansanga kah theih loh ka kah chuan ka hlim tur zia te thleng mai chuan ka ngaihtuah nasa hman tawh hle mai. Kei pawh chuan a tlan chhiat hma chuan silai chu ka hmet puak ta dur mai le. Ka fuh tih chiang em em mai hian silai pawh a ri tawi tak mai a, a thlang deuhah chuan lum thlain a chal chang chu a zo hun nghakin inring taka Thangtea ka la awm lai chuan sangha lum thlakna atang ngei mai chuan Awi ka nu, a na lutuk a rawn ti chhuak ta rawng rawng mai ni chu. Chu aw chu hmeichhe aw ngei a ni tih pawh ka hria, mak ka ti lutuk chu Thangtea Thangte atang chuan chhukna chang pawh hre lo chuan ka thu ngawi reng tawh mai a, ka hamhaih lutuk chuan tih mai tur pawh ka hre lo. A tum thlakna lam en chuan ka thu ngawi reng mai a, aw lo chhuak pawh chu a reh ve leh mai a, minute nga dawn ka thut chuan ka inngaihtuah harh thut a, Thangte atang chuan chhukin in lam pan chuan ka theih pa tawpa chak chuan ka tlan haw ta a ni. Ka haw kawngah pawh hian hmuh phak chiah si lovah chuan min zui reng mai a, hawi pawh ka hawi let tha ngam tawh lo va, tlan titih ang deuh hlir chuan in chu ka tlan thleng ve ta thak mai a. In ka thlen pawh chuan ka la hlau hle a, tapchhak zawla miten an thil tawn an sawi lo dawnsawn ai ngawt chuan a mi ṭham chu a na a ni. A tukah U Thansanga chu ka sawm a, kan zuk chhui zui leh a, a lumthlakna velah chuan thisen chu a lo baw ten tun mai. Thui vak lo, a hnu pawh kan chhui zui leh a, inchhung dung ai sei deuh kan chhui tihah chuan hnu chu kan hlo va, sahnu atanga lan danah chuan sanghal chu vana chawi chho daih hi a ang ka ti ber mai. Pi leh pu te khan hetiang ramsa lian leh danglam deuh bik te hian vengtu an nei duh bikin an lo sawi thin a, kei pawh hian chu chu he ka thil tawn avang hian ka awi phah ta khawp mai. Ka pa thianpa sawi. He thu hi ka pa thianpa a naupan laia kawm ngaih em emin an naupan laia a thil tawn danglam tak min hrilh a ni a. Amah hi tunah chuan a lawina kohhranah pawh tual upa ni tawhin dawt muhlum chu min hrilh ka ring lo va, a tawngtu tawngkam ang hian ka rawn dah leh mai ang e. Kum sangkhat zakua samriat panga khan kan khuaah hian current eng kan nei ve tan a, khatih lai khan kan khua kha in sawmsarih vel chauh kan la ni a, current eng hi chu nei tawh mai ila, kawngpui hi kum sanghnih pasarih velah khan an rawn lai tan ta chauh va, hetih hun lai hian mipa naupang kum sawmmi vel harh zet mai chhungte leh a rem remina an tirh phar reng mai ka ni a, sikul te pawh kha kal ve bawk mai ila. Naupang sawmsarih dawn enkawl tur khan zirtirtu pakhat chauh te an awm thin a, zirtirtu tan kha chuan a lu haithlak thin viauin ka ring a ni. Chutiang current eng kan han nei ta chu tute mai pawh kan phawk lek a, inah mai duh tawk lovin khawlaiah kan sikul zirtirtu Pu Zira khan thirban beh chhan khan an tual zawl fal laiah khan Tun ang laia street light kan tih ang deuh hian bulb pakhat a khai a, naupang pawnto leh puitling khawlai vei vak chuan nuam kan han ti em em mai khawp a, kum hnih vel a liam leh chuan kan light lawm pawh a reh ve tial tial a, zan khat chu thla eng lawmin tlangah kan pawn tawp a, kan bul velah pawh tlangval ho chu an zai ve bawk, kan ban meuh kha chuan zan dar sawm a pel tawh awm e, kei pawh kan inlam pan chuan ka haw phei hnak hnak mai a. Haw pui tur ka nei lem lo va, keimah chauh chuan ka haw a, Pu Zira te tura light an khai pawh ka hmu thei ta. Chutianga ngawi renga ka kal lai chuan light hnuai engah chuan a bawmtu pheng phehlep leh rannung dangte man tum ni awm tak hian mipa naupang ni ngei tur chu a lo zuang thauh thauh mai a. Tun ang hun hunah a va han meng rei peih em em tia ngaihtuah rauh rauh chungin ka phei zel a. Hetia ka phei chung hian hmun dang ka hawisawn meuh lo va, chu naupang che zia chu ka en zui reng a, ka ngaihbel nge a sang tual tual ni mai hian ka hria, mak chu ka ti ngang mai. Vawi khat phei chu chu naupang chu ding meuh chuan ka en nghe nghe a, keini ai sang daih a lo ni tawh nih chu. Hetah hi chuan hlauhna em em pawh ka la nei lo va, kei pawh ka kal chhunzawm leh mai a, khaw dang chu ka hawisan tawh lo hrim hrim a ni. Chu ka mi hmuh chuan pheng phehlep lam pawh a zuanin ka hre tawh lo va, a zuan apiang chuan a sang hret hret zel ni hian ka hre tawh a ni. A bul atang chuan ka en leh thin. Mak deuh mai chu tlanchhiat tih vel kha ka rilruah khan a awm lo hrim hrim a, eng nge nih chiah kha hriat chian ka duh em em a. Ka en reng lai chuan ka lam chu muang chang chuan a rawn hawi ta. A hmel chu a lo tar em em mai nih chu. Kan khaw chhunga mi ni lo tih chu hrilh nawn ka ngai lo kher mai le. Kei chuan han tih tur ber pawh ka hre tawh lo. Chu ka mi hmuh chu ka rin loh lutuk a lo ni bawk nen, min ṭhawng ang a ni ang. Zun fep te chu ka thlauh ta hial a, ka ṭah te chu a chhuak em em mai bawk. Chu ka mi hmuh lah chu a nui deuh sun sun mai leh nghal a, a hmai te kha a hmul thur ni mai hian ka va hmu a, tlan chhe turin thahrui ka nei lo va, ka ke te chu a zawi vek mai a, rei lo te ah chuan ka khaw hmuh chu a thim riai riai a, engmah ka hre zui ta lo a ni. Ka harh leh meuh chuan ka chhungte chuan min lo bual tuau tuau a. Min rawn tlawh. Kum 2070 mai kha niin ka nau chiah hmeichhia nen hian zirna vangin Kolasib veng pakhatah in kan luah ve a. Pawisa nei lutuk kan ni lo va, bakah hnathawk thei lova sikul kal ve ve kan ni bawk nen veng ta ber ve takah pawh veng mawng lam mi zawng zawng kawmthlang kawr kamah in kan luah ve a. A veng hming hi chu chiang takin ka sawi lo mai ange. Kolasib kan awm atangin thla thumna vel a liam ang tihah chuan ni khat chu ka nawmsam lo vangin sikul ka kal peih lo va, in lamah chuan ka awm a, tlai dar thum pelh hret velah chuan ka nau leh hmeichhia pakhat hi an rawn lang hlawl mai le. Ka nau hnenah chuan tunge nia tiin kan zawt a, ka nau chuan a thiannu nih thu leh kan veng thenawm maia mi in luah an nih thu te leh thingtlang lam mi ve tho an nih tih te chu a sawi nghal a. An school a kal ve nih thu te chu a sawi a, a thiannu chu a la zak zum deuh nge a tawng mawh ang reng khawp mai a, ka be thin. Biak tlang nel viau kan tum pawh chuan a rul tawk bak a min chhan meuh lo vang chuan ka be zui duh ta lem lo a ni. Chu nu, ka nau thiannu chu nitin mai hi rawn haw kawi ve ziah thin a, rei lo te ah chuan mi chu a nel ve deuh tawh bawk a, a tawng duh ve viau tawh a ni. Hun a kal leh deuh hnuah phei chuan chaw te a rawn ei ve ta zauh zauh a, kan innel ve tawh kher mai. Kar tawpah phei hi chuan kan inah hian a awm chawt hi ni ber mai a, thleng sil leh insuk velah kan tangkai pui ang reng khawp mai. Hun a kal leh a, Siamtei chu a rawn leng kha ta viau mai a. Kan lo innel ve tawh nen ka nau bulah chuan engati nge Siamtei hi tiin ka zawt ta tawp mai a, ka nau chuan ka hre chiang bik chiah lo, an sawi hmangin a dam lo a ni awm e, phone a la thei si lo va, ka be thei bik miah lo tiin min chhang a, an awmna veng kha i hria tiraw ka ti a, ka nau chuan hria e tiin min chhang a, remchang hmasa berah va kan ve ngai dawn nih chu, kan pahnihin kan va kan ve dawn nia tih leh chaw ei siam mai chu kan rual a. Chawi tuma kan inbuatsaih lai chuan ka nau phone chu a rawn ri hlawl mai le. A thian te an lo ni a, Siamtei chu a boral thu min rawn hrilh ta a ni. Chaw pawh chu ei zui tawh loh chuan Siamtei te awmna lamah chuan kan unau chuan kan kal ta nghal a. An in kan va thleng a, min hretu ber Siamtei a boral ta bawk nen han tih tur chu vang viau mai a. Rei lutuk lo ah chuan Siami thian te ho chu min rawn hmu a, a ruang awmna lamah chuan min kalpui a, Siami nu hnenah chuan a in pakhat zawk te an nih hi an ti a, Siami nu pawn a hrethiam hma hle a, a ruang chu chawhnu her hretah an khaw lamah an kalpui ta a ni. A ruang chu zui duh viau mai ila, an khua chu a hlat ve em avang leh sikul kal lai ve ve kan nih vang chuan kan zui thei ta lo a ni. Thisenah chuan inchhunna nei lovin a hma atanga kan inhmel hriat ni lo mah se, kan inhriat a chinah kan innel em avangin rinaiin Siamtei boralna chuan kan unau chu min nghawng ve zek mai a, a thihhlim deuh pheiah kha chuan chaw ei peih pawh kan awm lo a ni ber mai. Siamtei boral atang pawn hun chu a kal zel a, zan khat chu kan unaua kan chaw ei kham meizial te ka zuk lai chuan Siami awmna nu chuan min rawn call a, A tuk chu Siami thihcham thla khatna a nih thu te leh chawikhawm an tih thu te, keini pawh kal ve ngei tura min beisei thu te chu a rawn sawi luam mai. Ka nau chuan school kal a ngai nen kan kal lo mai dawn ami a rawn ti a, E, chutiang taka min ngai pawimawh tu te chu kal ve ngei a tha e tiin ka chhang a, ka nau pawh chuan a lu chu a lo bu nghat nghat mai. A tuk chhun lamah chuan Siamtei te in lamah chuan kan kal a, tlai chaw te kan ei nghal bawk. Siamtei awmna nu chuan min chelh ve nen zanah kan leng tlang a, zan dar sawm velah chuan Siamtei awmna pa chuan a motor a min thlahin kan haw ve ta a ni. In kan thleng a, current chu a lo thim bawk nen phone light te on in indap chawp ang reng takin inchhungah kan lut a. Chawhma lama kan ei tur siamna si lova kan dah chu insil thlapin a lo inrem fel thlap mai a, tin, mutbu thleh lova kan kalsan tak te chu inthlep vekin Kan unau chuan mak kan ti ru hle mai a, ka nau chuan ka ni hi a lo lut a ni ngei ngei ang a ti a, chu bak ai khan rin tur hre ta lo chu ka ni tih riakah chuan kan ngai hmih mai a, zan chu a rei deuh tawh bawk nen mut zai chu kan rel zui nghal ta mai bawk a ni. Zing lam dar thum vel a ni tawh awm e. Kan choka lamah chuan chawbel hawng thawm leh gas a chawhmeh chhuang lum thawm ni awm tak chu a rawn chhuak a, min ti harh chiang ngei mai. Ka nau ni mai turah ka ngai a, ka nau va min chhang ta reng reng lo. Chutah ka nau mutna lam chu ka nen a, ka nau chu tui tak hian a lo muhil a. Tu tak niang maw tih leh khum hnuai tho len ban kan la kilh lo chu dim te la chhuakin choka lam chu ka pan ta nghal a, choka ka va thleng a, hmu erawh ka va nei hran lo va, mahse kan chawbel chu a lo inhawng a, tin, Siami awmna nuin chawhmeh a chuang tam em mai hawn ve ro tih vawksa kan hawn bela kan ruah chhuah chu a lo sa vur mai bawk. Mak chu ka ti rilru ang reng hle mai a, ka rilru te te chuan Siami thla hian min rawn tlawh ve ni ngei turah ka ngai a, ka mutsan leh ta a ni. Khumah chuan ka mu meng kar mai a, ka mu hlawl tihah chuan chaw ei thawm ni ngei tur hi a rawn chhuak leh ta. A hnu deuhah chuan thlengzel thawm leh hmun phiat thawm ni awm tak chu a rawn chhuak bawk a, Siami nih ka rin avang chuan ka phiah duh ta lem lo va, ka muhil zui ve ta a ni. A tuk zing dariat velah chuan kan kawngka kik dat dat thawm leh ka ni aw ngei maina min rawn au thawm chu ka hria. Rang taka thoin kawngka chu ka hawng a, ka ni chuan chawhmeh min rawn ken a, a rem bawk a tiin ka ni bulah chuan zan lama kan inah a luh leh luh loh te kan zawt a, ka ni chuan a luh loh thuin min chhang a, thil dang erawh ka sawipui duh ta lem lo. Rei vak lo ka ni chu a awm a, a haw ve leh ta mai a. Chutah, zan lama kan cooker inhawng lo inchhin fel leh vek te chu ka hmu a, kan cooker chu kan hawng a, kan chaw ṭhing chu kan en a, hetah chiah hian Siami chuan min tawh tih ka hre ta a ni. Siami kha hmeichhe danglam ve tak a ni a, amah no hlein hmelṭha ve viau mah se chin dan ṭhing ve deuh mai hi a nei a, chhun velah kan inah chaw rawn ei hian Chaw ṭhing hi buhtle khawrh loh hian a kut a zen a la chhuak mai ṭhin a. Hemi tuka cooker ka hawn pawh hian kan chaw ṭhinga kut a zenna hnu lo awm chu ka hmu ta chiah reng a ni. Mitthi tur thla hi a lo chhuak ṭhin tak tak em ni? Kan khua, tuna kan awmna hi din tir a nih khan Sap hoin India ram pumpui an awp lai khan din a ni daih tawh a. Chutih lai chuan a awmpui turin chhungkua tlem azawng an awm a, chutih lai chuan Bangla veng tin an sawi thin a, in 30 dawn an ni awm e. Tunah hi chuan Bangla veng an tih takah hi chuan khawsa an awm tawh lo va, a chhak tlang lamah kan insawn vek tawh a. Bangla hmunah hian phunchawng lianpui mai an phun a, tun thleng hian he an phunchawng phun hi la ding a ni. Bangla venga cheng Pu Luaia chu parole niin Bangla vengah chuan a cheng a, hetih lai hian Chawnchhim, tuna Champhai kan tih tak lamah chhungte kan in a zin lai a ni a. Ani hi papel leh dam thluam mai tawng zen zen lem lo a ni a, nupui sun tawh a ni a, nupui dang pawh ngaihtuah tawh lovin hetiang hian a awm ve ta vel mai mai a ni. Favang chu a thaw chho tan a, tunah naupang chu an pawn tawp a, chutih lai chuan naupang damlo Liankima chu a harh tha ve tan tawh a ni. A nu leh pa inchhuah ve an phal lo va. Chutih lai chuan a inbul velah chuan naupang ho chu inbiruak siak turin an inhing sek sawk a, an ri nak nak mai. Rinsanga chu chang ta, a thiante chu an tlan darh sang sang mai a, an inpeih hnuah chuan Rinsanga chuan a zawng tan ta, khaw lian a ni lo va, inding pawh a tam lo kan tih tawh kha. Pu Khualte inhnuai chu a bih duk duk a, tumah an awm lo vang chuan a kalsawn leh mai a, chutiang chuan a zawng kual zel a, a tawpah Pu Luaia in chu a zuk thleng leh ta. Inhnuai a bih duk duk lai chuan inchhungah chuan per ri dup dup thawm a hria a, inhnuai a vawkmu ho pawh an tho suau mai. Inhnuai atang chuan a chhuak a, kawngkhar chu han en a, an mei eng lah chu a awm bawk si lo, kawngka pawh thingfak chuan a indo bawk si a. Tichuan a hnau lutuk chu bak lengin an in lam pan chuan a tlan haw ta a ni. A thiante ho pawh chu anmahni zawngtu ber a reh tak daihah chuan an beidawng chu an haw ve ta niang chu an reh ta thap mai a. Rinsanga chu in a thlen chuan a hlau lutuk chu a inchhui lut khut khut mai a, a ke zungpui te chu a chhuih thi seng sung mai. A pi chuan silfai sakin engvanga chutiang a awm nge a zawh chuan Rinsanga chuan an inbiruk siakna a thiante zawnna lamah Pu Luaia inhnuaia a zawn laiin inchhungah chuan mi ṭum vak vak thawm a hriat thu leh phun bul bul thawm a hriat avangin hlau bak lengin a tlan haw thu te chu a hrilh a, a pi chu a meng deuh kawk mai. A chhan chu Pu Luaia chu a chhungte kanin Chawnchhim lamah a kal daih tih a hriat chhuah vang a ni. Mahse, a tupa chuan a hlauh a hlauh avangin engmah chiangin a sawi duh ta lo va. Chutiang chuan Rinsanga pawh a mu ve ta mai a, a zan mu chu a mu nghet a mu nghet lo hle mai a, a au chhuak hial a ni awm e. Mahse, engmah thleng zui lo chuan chumi zan chu an tling tla ve ta a ni. A zan lehah pawh chuan Rinsanga chu a ke nat avang leh zan hmasa lama thil tawn te vang chuan a tei chhuak ve peih ta lo va. In atang chuan a thiante ho pawn to thawm pawh chu a hre ve vek a, an ri lang lang mai. Zan dang ang chu ni se a chhungte phal lo chung chung pawh a chhuak ru leh ngei awm si a. Chumi zanah erawh chuan kal lam chu a rilruah chuan a awm ta vak lo va ni. Zan chu a rei lam deuh tawh, thla eng lawma naupang pawn to ho pawh chu an thawm chu a reh tan ta tihah chuan Rinsanga te kawt velah chuan mihring phun bul bul chunga kal kual kal kual thawm hi an hria a, tupa zurui kal hlei thei lo ni turah an ngai mai a, rei tawk fang a rik hnuah chuan an va en ta. Mahse tumah reng reng hmuh tur an awm lo va, khawlai chu thla eng hnuaiah thui tak a hmuh theih bawk a, mahse, Tumah reng reng han tei pawh an hmu lo va. Tichuan, anni chhungkua pawh chu an mu thap tawh tihah chuan an kawtah bawk chuan patling lungawi loh hmel zeta a rum thawm hi an hria. Rinsanga pu chu a va tho chhuak a, a hma ang bawk chuan tumah reng reng hmuh tur chu an awm leh chuang lo. A ngaihṭha lo deuh chu ngaihṭha lo deuh chuan a mu leh ta a ni. Chumi zanah chuan thawm danglam em em hre tawh lovin an muhil ve thei ta. A tu khaw lo var chuan zanan thawm hriat ang chu khaw pum chuan an lo hria. In 30 kual an ni bawk nen khua chu a phan chhuak rang ngei mai le. Zan a lo ni a, veng thlang lama mi Pu Lianneka chu a thianpa Thangphuta teinah len tumin zan thlaeng hnuaiah chuan a kal chho bauh bauh mai. Pu Luaia inzawn a thlen chuan inchhungah chuan tum dup dup thawm ni awm tak chu a hria a, a mak tih chu a ding chawt nghe nghe. Uluk deuha ngaihthlak ngial pawh chuan engmah hre tawh bawk si lo, kal leh mai chu tum a. Pen hnih thum bak a pen hman lo vang tihah chuan rum thawm a hre ta. Thawm chu uluk deuh maiin an ngaihthlak chuan Pu Luaia aw nen inang riau chuan a hria. Pu Luaia chu a rawn haw tawng a, ani hi damlo hian a lo awm reng a ni ange tiin a hming te chuan a han au va, mahse chhangtu reng reng a nei bawk si lo. Pu Luaia in bulah mak ti deuha a din reng lai chuan Sangzuala tlangval senior zan leng tur chuan a rawn au va, I chau em ni? a rawn ti lung lung a, ani chuan thil hriat zawng zawng chu hrilh vek mai a, ani hi a lo haw reng te pawh ni lo maw tiin a inah chuan a han lut a. Tumah an awm lo tih hriat deuh mai hian thuk mai te chu rei tak nun tawh lohna tih hriat deuh mai hian a lo dai tak mai le. A van mak ve ti nuah nuah chuangin an chhuahsan leh ta a ni. Chumi zan zan lai velah chuan Pi Hliri, Sangzuala nu zanre zunram a va thiar chuan thlaeng hnuaiah chuan Pu Luaia ngei mai chu zana daileng ni awm taka kawngkhara lut zauh chu hmu a, a rilru chuan Pu Luaia chu lo haw tawh a ni maw? Engtik lai nge rawn haw leh tiin a ngaihtuah rauh rauh mai. Ngaihthat lohna pawh nei loh chuan a lut ve leh mai bawk a. A tuk khaw lo var a, Bangla veng chuan zual ko thu thin ṭhawng tak mai rawn keng chu an mikhual ta tlat mai le. Pu Luaia chu a zinnaah chuan nat lawk em em pawh ni lo a boral thu chu an rawn hrilh ta mai a. A zanmu chu zingah an kai tho zo ta lo a ni awm e. Tin, Bangla vengah chuan chhungte bul khuk tak a nei lo bawk nen Chawnchhim lamah chuan an phum mai tur thu te an rawn sawi bawk a, khua pa ho awm ang ang chu Pu Luia vuina hmunah chuan a han kal ve bawk a, tlai lamah chuan an rawn haw ve leh mai bawk. Pu Luia thi tak chuan an khua chu an ral ṭi leh zual a, naupang khawlai pawn to ngam pawh an awm tawh lo va, khawlai chu reh hian a reh ṭhiap mai a ni. Pa ho chu inthurualin engmah tawn leh sawi awm lo mah se. Luahtu awm lo a ding reng chu tiin Pu Luaia bungrua pawh chhungten an la tawh bawk nen a in chu an hriat ta ringawt mai ni. Heta tang hi chuan eng thil mak mah an tawng tawh ngai lo a ni. He thil hi upa ho titi atanga ka hriat a ni. Sawifiah thiam harsa ka tih chu. Tuna ka rawn sawi tur hi Pu Chaldenga chanchin a ni a. Ani hian kum 33 kum khan mual a liam tawh a. Tuna ka sawi tur thil na tawn lai hian keini ai u deuh mah ni se kan tui zawng a inang bawk nen kan inzui tam ve hle a. Chhungkaw chanchin a chhia tha hi kan inhriatsak tawn a ni mai a. He thil a tawn kum hian inri chiah lo kan nei a. Lam a hla bawk nen kan riak mai thin a, an ni chu an hun har tlang tawh nen an nupain an riak mai thin a, kei chu keimah chauhin ka riak thung. Hemi kum hian dam mual kan nei a, kan lo hi a lai hawl vel a awm a ni a, kan lo mawng lam hi chu lo a awm vak tawh lo va, vau deng lamah kan awm ho tihna a nih chu. Hemi kum hian kan buh pawh tha tawhin lo a har lo bawk nen lam a hla deuh e tih mai lo chu han phun nawi vak na tur kan nei lo va, fur lai nia June thla lai hawl vel a ni tawh awm e. Chumi tlaiah chuan khua chu a eng tha hle mai a, kei chu hlo ka thlo zo chu ka inbual fai a, zanriah tur ka bawl sawk sawk a. Khaw thim tak tak hmain zanriah kan bar daih a, thosi an tam avangin kawt velah chuan thosi hlauhah vau mau ro vel chu ka mut khu hluah hluah mai. Tho len zar tho mai ila a zia viau mai a. Zanah chuan U Chaldenga te thlamah chuan ka va leng phei a, Chaldenga chu zanriah bar khamah chuan dam lui kan tih lamah chuan chakai vak chhuak vai tumin a lo chhuak daih lo ni. An nu nen chuan kan titi dun rei hle a. Reimawi tawk ka thut hnuah chuan ka thlam lam pan chuan ka haw ve leh ta a ni. Thlam ka thlen chuan ka mu nghal mai a, chhun lamah hna ka thawk nen ka muhil nghal mai a ni ang chu. Ka mu tui khawp leh nghal, zan lai pelh tawh ni awm e. Chutah chuan U Chaldenga nupui U Zarpui chuan ka thlam kawngkhar chu a rawn sawi dawt dawt mai a, kei pawh phak deuh chuan ka tho chhuak a. Thlam tlengrel chu ka sawn hawng a, U Zarpui chu tap deuh pur hian leika chuan a lo ding a, an pa chu a lo la haw loh thu leh a mang a an tawh thu te chu a sawi a, kei pawh ka ngaih chu a tha zan bik lo, an pa chuan a rawn let leh vat tur thu te a sawi tih a sawi luam hnuah chuan lungnal ah te a tawlh thlu ni thei a. Min tlawmngaihsak hram teh a ti a, nutling in tap purin min ngen tawh a, bakah Mizopa tan chuan chutiang hunah chhuan lam han sawi chi ni tawh hek lo ve. Kan lo chhaka nupa riak ve tho ram thlenga te chu ka han pun a. An nu chuan U Zarpui chu thlamah lo awmpui a, ram thlenga nen chuan U Chaldenga zawng tur chuan kan chhuak a, lui kawi thung vel kan kal hnuah chuan U Denga chu ber phung mai hian a lo mu a, a thi tawh maw kan ti hman, mahse a mar te kan han dek a, a lo la awm hlauh mai. Ni khua erawh hre lo va, a taksa lang thei chinah chuan hliamna lutuk tur leh thisen chhuak awm kan hmu lo va, Ramthlenga nen chuan puak chhawkin thlam lam chu kan panpui ta a ni. Thlam kan thlen chuan U Zari chu a lo tap nasa mai a, thil awm dan te kan han hrilh hriat hnuah chuan a bang ve leh mai a, a thuamhnaw te thlak sakin kan hru hul a. Chumi zanah chuan tumah mahni thlamah haw tawh bik lo chuan kan menpui ta tawp mai a, damdawi kan riah luhpui ang ang te kan pe bawk a, tin, inzawn haw nan chuan mihring kan tlem a, bakah lam a hla nen Ngaihtuahawm lutuk a ni lo bawk nen, ram lamah a harh hun nghah mai chu tha kan ti a, zingah la harh loh chuan feh rawn kal te puna zawn haw chu kan tum dan tho a ni. Chumi zanah chuan kan tlaivar ta thak a, a kha tawkin a tawng vai a, tute nge in nih ka duh lo te rawn ti chhuak leh phawng phawng thin bawk nen, a ban a invai buai vel tur chu ramthlenga nen chuan kan veng a, mut ngaihna a awm bik lo a ni. Zingah chuan dar sarih velah chuan ka lo mu thlu ve zuk ni tur a ni. A rawn harh e an tih ri ah chuan ka harh kuk mai a, tuia lama kan pe thuai a, hliamna em em nei si lo chutiang tak mai a awm chu mak kan ti deuh. Chutiang a awm chhan te chu kan hre chak tawh khawp mai. Dar kaw chho bawr velah chuan feh kal hmasa ho an rawn thleng tan a, kan chin te lo hrilh zelin hlang te kan siam a, khaw lamah chuan kan inzawn haw ta a ni. Khua kan thlen hnuah pawh hian a thil tawn han zawh theih turin a la harh meuh lo va, ni hnih hnu velah chuan kan pa chuan ka va leng phei a, chumi zanah chuan a lo thu chhuak peih tawh a. Inthlahrung deuh chung chuan chutiang ni khua hre lova a lo awm chhan te ka zawt ta phawng mai a. Ani chuan hrim hreh hmel deuh mai hian hetiang hian min hrilh ta a ni. Khatia a hmani lawkah khaw chhe hle si, khami ni khua rawn tha leh ah khan kan vau leh chakai vak chhuak dap kha ka chak tlat mai a, mawlhtu nei ang mai hian ka za zek zek mai ni. Tichuan insiamin chawikhamah chuan ka liam nghal mai a, thui vak lo ka kal hnuah chuan khua pawh a thim titih tawh mai. Torch light chu hmet engin chakai pawh sawm dawn ka man tawh. Kawili kawi nga vel ka kal khan ka chhak deuhah khan ri sut sut ka hria. A thawm chu len deuh avangin sanghal ni turah ka ngai a, light chuan ka han chhun a thawm pawh chu a reh ve leh mai bawk a. Rannung eng emaw lian ve deuh ramtla vel ni turah ka ngai mai a. Luite chakai dap tuma ka kun leh lai tak chuan ka hnung lam atang chuan a tak ka hmuh loh chak deuh mai hian min su leng lawk mai a. Inring lo lai ka lo ni bawk nen per hneh tak ka ni. Ka light lah ka thlau deuh nen ka khawhmuh chu Ai mithlawn ang an ti ang tak tak hi ni. Ka bul vel chu ka kut chuan ka rin vai vel a, lungpui chu ka la vai fuh zui. Ka tre thawt a, chumi hnuah chuan ka lum pup ni maiin ka hria. Engmah ka hriat chhunzawm tawh lo a ni, tiin a sawi a. Hemi hnuah hian a sawina leh a lo awmna lai vel pawh chu kan va en leh vek a, sanghal emaw ramsa dang hnu reng reng kan va hmu chuang lo va. U Denga sawisatu kha eng nge ni ta ang le?